Thlirtute kum thar chibai vek ule. Hei ka aw hi chhang deuh hlek a, ka awm na la reh hlei thei lo a, a zia deuh tawh a tlemin a la awm deuh a, milo hrethiam tura ngai la ngaihthlak hriam lutuk a ni lo tura ngai ta ila. Awle hmanzan khan kan zawng kual tawh a, tin keimahna ka tawn hriat a ka hmuh ngei chungchang khawlaia saruaka kal kual thin, mawi lo taka khawsa thin chungchang kha eh ka rawn sawi tawh a. Kan ngaihven tlang hle tin hmu tawh pawh tam tak an awm tih kan hriat bel thei a, amaherawh chu mi tam tak awih lo an awm a, tin ah mi ang lo satliah ti mai ang tawngkam mawi lo ni lo se chung mai mai te chuan niang a tih te an awm a, amaherawh chu hei tun tawngah hian video a la fuh an lo awm hlauh mai a. Amaherawh chu saruak a nia, youtube lama tih lan chi chu ni miah lo ang a, a then a zar tih lan theih kan nei chuan kan ti lang ang a, tin kan ti blur a chu chu instagram lamah ka dah dawn a. In lo en dawn nia. Hei, mi pangngai leh mi pangngai lo thliar hrang thiam tur khawp chu kan ni ve tawhin ka hria a. Mi rual ban zan lo te, titiang rual ban lo ti bel bual mai, khawlaia saruak an han awm emaw kekawr ha lo te an han tei vel te chu kan hrethiam lutuk a ni. Amaherawh chu tuna he ka mi hmuh thin pa, kan mi hmuh thin pa hi chu danglam tlat mai a ni. In a, a sam meh dan enin, a mask hren enin tin, A a taksa enin khatiang anga mi pangai lo anga lang kha a ni tlat lo mai a. A eng emaw a harsatna tak te pawh lo ni thei e, amaherawh chu a lan dan leh a hmel nih phungah chuan mi pangai lo lutuk ang kha a ni lem lo. Tin a fing viau mai a, a tlan chhe chak hle mai a, inthiar filimna tur a hre riau mai a, man tum tawh tam takin an man hlawhchham thu kan hria a, tin na khawsak a khawsak dan hi a mawi lo chauh a ni lo a, a hlauhawm tel tlat a ni. Viral ta ka ni sa. He video an lakna hmun hi Zarkawt leh Chanmari inrihna vel bawr KFC chak kha a ni a, HDFC Bank bul step chho a rawn chhuh thlakna kha a ni a, tichuan kan hmu thei anga mask a vuah leh a, tichuan pheikhawk a bun a, mawza sei a bun thlap a ni aw. Tin amah hi upa hmel a pu lem lo a ni, hei a hmu tawh ten an hmu reng rengin mask a la vuah thlap a, tin a insaseng tuna mite pawn tlem a hnaih tu an awm deuh a, ding det an awm chuan tlanchhiat a inring nghal zel a ni. Hei chuti khawp chuan a fing a, tlanchhiat ta put put ruk mai a awlsam em em a, tin a in thup danah a hmel a thup a, hriat theih loh turin a hmai a tuam a, tin hei tlanchhiat awlsam turin titiang ah hetiang pheikhawk a bun a nih chuan hetiang hian khawlaiah hian a chhuak kin a rinawm lo a in atang chuan eh khawlaiah a inphelh chawp a nih hmel a, eng emaw intih danglam nan nge suahsual nan hrim hrim he thil hi a ti thin nge ni dawn ni. Nge a lar chak hrim hrim hian he thil hi a ti ang. Mi hi kan dangdai tawh khawp a, kan mak tawh khawp a. Ah tin pakhatah chuan harsatna nei te pawh a ni thei a, harsatna ah mental problem eng emaw tak dangdai tak te pawh lo nei a ni thei a. Amaherawh chu eng pawh ni sela hetianga khawlaia thil tih hi dan kalh a ni hrim hrim a, saruaka khawlaia hetia awm hi tian tin saruakin khawlaiah a awm satliah lo a, ah zahmawh umm kan sawi tawh kha mawi lo takin a khawsa ti mai ang aw ah. A mi patna a hmang khaw lo ti mai teh ang. Ih chu chu mawi lo takin a khawsa a, hei hi dan dan ina phal miah lo a ni. Eng ang harsatna pawh nei sela tin amah en hrim hrim a tia kan hmuh mai a, kan rilrua kan mitthla dan chuan mipa ngai lo lutuk leh khatiang rilru rama rual ban lo a ni lo. In a lang a, chan chu mi phakar lutuk mai, fing lutuk mai, um pawh a tlan chhe zung zung mai, tlan chhiatna leh bik bona tur hre lutuk. Tin, mask vuah thlapna chang a hria, a lu meh mumal taka meh a ni tih hriat a ni. Sam meh mumal taka nei tlat. Tin, eh, pheikhawk a bun thlap bawk a, tunlai mawza sei ho ang kha la bun zui leh nghal a, hei, pui khawp mai. Heng heng hi buaipui a ngaihna chhan chu en liam mai a that lohna chhan chu kan khawlai tihnawk tute a ni aw, ah, awm pangai awm mai tur. Dan kan bawhchhia a, midang pawi, midang te tana hnawksak leh tha lo zawnga kan awm chuan kei chuan ka dim ngai lo ka tih tawh kha. Chuvang chuan hei pawh hi Tul lo takin a khawsa a, tin, vawi khat mai ni tawh lo a, keimahna ka hmuh pawh ni lo, ka hmuh hma lawk pawn vawi tam an lo hmu tawh a, khawlaiah hmeichhia hmuh phei chuan tiang khan ah a sazu hrawt khum mai zel a, hetiang khan a khawsa a, chuvang chuan hmeichhe tan a hlauhawm a, kan khawlai a ti him lo a, a ti ral muang lo a, a tin han hmuh hrim hrim pawh nuam lo a ni, a mawi lo a ni, eh hurherh zawnga khawsa a ni tlat leh nghal a, mipa tan pawh hmuh nuam miah lo a ni. Ka sawi tawh kha Millennium Centre bula ka hmuh pawn zing dar thum vel bawr a ni a, ka tlan khalh a, ka va hel a, ka han pan a tlan chhia a, chuan ka tlan let a ka hel a, a pit bo hman a, tiang khawp chuan a insaseng rang a tlan chak a, hetiang a ti tur hian mi tlemna lai deuh te a hre hrang thin khawp mai an ti a, security awm lohna lai security an duty thin a, an awm loh zan ah chiah a che thin a, Millennium bul velah te pawh Millennium sir chu meh a thlai. Thlai zawrhna umm thlai ni lo thei zawk a ni. Tin hmun dangah pawh khatiang zel kha a ni. Dawrpui veng tharah te tin dawrpuiah te hetah bazar chhe velah te tin chanmariah te dawrpui veng tharah te thleng pawn khutah thlanmualah te thleng pawn a che vel thin a ni. Hei hi tlem chuan kan in aware deuh a ngai hle ka hria. A chan chu hetiang khawpar saruaka khawlaia che duh hi chuan hmeichhe tla fal deuh emaw hmeichhe mahnia kal hmu se ah eng emaw tih duh mai a rinawm a, a chan chu khawlai pawh hetiang a awm duh leh nghal fingpui mai si hei ah hmeichhia te tunlaiah mi hna kan thawk nasa tawh a zing kar a chhuah ngai te chawhmeh zawrhna vang te leh dawr eng eng emaw vang te a zing kar hma tak tak dar thum dar li vel a chhuah ngai te an awm thin chung tan pawh chuan a him lo leh zel a ni amaherawhchu tun thleng chuan a pawi khawih leh eng emaw chu kan la hre lo a. Hetiang deuh awm chu hmanah saruaka eng veng a mi nge ni veng pakhata saruaka hmeichhia a lo khawih tum saruaka tlan chhe ta a tiang ang deuh kha hriat a ni mai tun hnuah hetiang ang hi sawi a tam lutuk lo a amaherawh chu hepa hi a ngai hlir ni turah ka ngai a mask vuah a saruaka tei vel thin hei en ula amah pawh hi misa chhia ni lo misa tha pangai tak a ni tin haircut pangai tak nei a ni sawi tawng khan. Suahsual thil vang hrim hrim leh hurherh thil vang hrim hrim dangdai tum, intih lar tum ang kha ang riau mai a. Chuvang chuan hei kan aware anga mipui ten kan awmna veng theuhah kan kan awmna hmun theuhah kan hmu nih chuan theih anga action lak a tha khawpin ka hria. Police hnena report emaw eh tin chhui zui dan kawng ngaihtuah te pawh tha khawpin ka hria. Heti ringawt mai chuan a zahthlak a mualpho thlak alawm le. Tin buaithlak deuh mai chu. A lehlam pawl hian awm ve tiang anga eh thil tha lo khawtlang tana thil tha lo leh thil pawi han sawi hian a tan pawl tlat leh eng emaw ngai tlat hi kan awm thin a, eng pawh nise khawvel ania ngaihdan leh pawm dan inang lo them thum kan ni a, kha chu kan ngaihdan ni ta sela amaherawh chu kan khawtlang tana tha lo leh kan hmeichhe tan te him lo tin thil mawi ni bawk si lo khawvel pum pawha dan loh thil a ni heng hi chu chuvang chuan. Eng emaw chu kan tih ve ngai chuti ni lo chuan hei rawn ti ve suau suau hmeng ti hlawm a buai thlak ang chuti ni lo chuan maw eng pawh ni sela he thil hi hei tian ka thil sawi kha a thlalak nen a video nen a rawn awm ta a chu chu kan rawn theih ang angin lang si loin ka rawn ti lang a ni a mipui te pawn a lan dan atang leh a awm dan a khawsak dan atang hian kan hrethiam mai ka ring a ngaihdan kan siam thiam mai ka ring eng pawh ni sela. Hetiang em em hi chu a ni lo deuh e a, ka ti deuh a ni. Eh, hma lak dan kawng i zawng ho teng u. Mahse um dawn kha chuan um ve viau ngai a nia, tlan chak ka tih tawh kha tlan, tlan chak viau a nia.